German khopui Berlina zudor hluito tak aron langa in hnuaia bang pakhat chu chhutchiat ni awm tak hian a ko deuh huawa a nei tupa owen hi Scotland mi ni khawchiat deuh zana nil aron lang hlola in hnuaia hmeichhe pakhat awm a hmu du thu an soi ringota mase owen hian halo phal haulo buaina a chin fel sak chuang lawang che inatna belcha tu mai ani halo tia nil ha beidong du big lova euro sang ni pe in atop nan anupui thita mangtha adu thu soi awen chuan halo hnial lea helai hmuna hian halo kir le to su ati mia nil chuan hu chuan awen chen na ro chun tu tur tan video message asiama in hnuaia mi special tak backhead tia han ko chu oma in nen hian in zom na thuk tak an neya mi hlawom takani in nei tumi na ming sai na piangin backhead chu anen kolangaya tlan chu atum renga wangin thataka ven him chu in nei tu hnani chu in thlin lawani chuan natna le thi nain aum zu yang cheu zanina he an chia hi ti top katum dona ma se kadam chhuak angem ti ka hrelo tin awen chuan a soi awen chu in hnuaia chukin meichhevun dang le chuar tup to chu chera phuar beta ama chop chuan in chu hala tum ta ni ma se ha che sual pala awen chu ama a inti kang hlua backhead chuan halo melkar mai Londona Iris le Katie te thian dun an ron langa Iris hi sumle pai din muna atlak chiat lai takni in luaman po a pe hlei theilova chen na tur a zong kwal me kani ukil pakhatin aron khola apa boral thuron shilin aranglama German panwat turin aron cha Iris chuan atuka Berlin apan ngala avathlen chuan apa ruang kang chena satak chu muin a hrethiam lo hle ukil chuan apa ro zong a hminga haum vek thu Iris alo shila kumtam tak liam ta khan oven hian afanu hi ngai sak du lovin atui thlar to bok nen Iris hian rawa hnut chia du chu mak atizok hle in chung chu an han fang vela ukil chuan a hral ngal du chuan a leitu tur zon sak a in tiamani mase Iris hian chen na tur a nei lawa wangin ina omri chu adua chu ukil hian du pui lo viau mase athu ber ani to wangin athu za sakangai tiashia zana Iris in Katie nena chanchin avashila a thian nu chuan a man vele Berlina ron kalvat atum thu soi zanlaya Iris chu amuhil tha theilova in hnuai atanga alarm reset chu hria in atal deuh reng khumata chu tho chuakin in chung anen kwal vela tu ma a hmu bok si lo in zau tak a fan kwal fe hnu chuan atopa in hnuai luna kongka awa hmua kongkhara chuan thuziak engemaw hi lo in thairang nuain a hong thei thak lo chuti lai chuan in chunga thawma hria a rishiat na lam chu hawa en fia avat zudor pindana nil kha haloding rana Iris a phuchiang hle nil chuan katina don lo che in beng dairo in hnuaia hmeichhia khu ka hmudu mai chawani atia Iris chuan midang tu ma ina hian anom ve lo thuin halo chang ma se nilan in hnuaia khuan oman omalom kanupui ka hmuanga yani atilia nil chuan euro sangli pe in hnuaia halutir phot chuan adang po pek le ain tiamani poisa amamo lai tak alo ni bok nen Iris chuan halo rem tia in hnuai luna chabi hala nei lo thu hrilin atuka ron le turin atitani atuk zinga Iris in ukil kha awa hmuwa apa in ro chuna chuan chen chhun zom adu thu soin ukil chuan thutluk na thalo takani halo tia
Mase adu thlan na chu za sakin lekha phek hlui to taka in nei tuni na chu assign tira chabi le video cassette awena hnut chia kha ape bok zana a thian nu keiti aron thlenga irisin nilan poisa apek dan le in hnuaya mi anom ti a soi kha a thrilvea keiti hian hlau thong deuh ma se irisin poisa tam tak ka hlo thei dona sin halo ti ve tlat reivak lova nil aron thlenga an pathum chuan in hnuai lam an pan ta ni alo thim rupa light tiengin pindan lai taka chuan chair pahni alo oma nil chuan an pia bangko deuh huau chu avapan hnai ngal chat tuemo hi chuak turin akova iris te thian dun chuan afiam thuemo hanlo ti hial chuta le bang ong atang chuan backhead ron chuakin iris lam apan chat chata irisin ding tura an ti chuan maktak main a thu alo zoma chera a thut tir tani Amazona ni la thua anupui boralta sarai zungbun pein backhead chuan halo mom mak nilan chera chuan a thlung beta backhead rap thlak zetin aron tre chuak ta chiam mai akut aron pangai tel tela nilan alukhuna bek an hon chuan anu kumsom ni liam ta boral to aron in lan tamai nilan a hrethiam lo hle a anupui sara mu ain bei sei wangani anu hena chuan amanun na alak hial chhana zota mase halo chang thadu tlat lo minute ni vel aliam hnu chuan ami taron dum veka nil hena fa adu ngai lo wangin a ho hle thin ti a hril kalo fo pangche ti in a ngonga ti fana nil nung tol rok rokin backhead chu chera tang khan halo bo dai mai chuta nil aron bo thlutopa aka tang chuan tuirim chetak phu chuakin irisin top turin halo tia alua bekin hakhu ngal wat backhead chuan irisi thu azom le toa zungbun kha chak chuakin khurbe bewin akwa halut tani inchunga an chua chho nu chuan anin nial rap rapa nil chuan anuron lan na chan chu zungbun kha sarai apek main ata ni wang ni na soi mithi to an biak reng rengin minute ni ai tam an muarem lova ani lo chuan backhead in mithi tharau chu thununin atal boi vak thina ni engpo ni se nil hian anu pui boralta angai ema wangin sara mu chu halatum fana mase athil mu te wang khan irisin aphal to lo nil chuan poisa apek bellea kamang thadu mai chawani tina shil a dress apea irilru ithak hlo chuan minron bedon nia tin nil chuan a chua san tani iris le keiti te chuan ovena video cassette luchia kha an enduna backhead khan in nei tu aveng tu ni bok thu chi azomanga mithi to tu po akaukir le thei mase minute ni chia hun an man pui theya ani lo chuan backhead thian ami biak teril ru chu tibuain tha hial adu thin backhead hi famta te kaukir nan kan man tam zo po le achak ve tel tela chu wang chuan man tangkai lo a thaber atum ber chu in hnuai chua sana zalen na nei ania chumi tur chuan ti stre anei don lovani apa thu soi an ngai thak zo chuan iris uluk takin ai ngai tua apa in atui thlar chan na hre chuak war wara afanu le achung te dang an him zok nan ti ani ti a hre thiam keitin tuna hian in hi chua san ngal la train ka ria aron ti chuaka mase irisin chen na tur anei lo wangin a theilo thuina lo changa nil kha poisanga takania voi khat chia kan biak tir leanga nunbul tran na khop chu kanei ve mayang atia keitin arwa man na chu du lo viau ma se a thian nu tan akianga omveri atum tani atuk zinga irisin in hnuai pan thlak na stepa backhead mutan cross lo turati na ziak kala nil muturin avakal
heti lai hian keitin in hnuai luna kongka barelin alo danga chuta banga thalak frame intar aron thlake chuai mai mi pahnih thalak ania a hnung laman en chuan kumsang kha zakwa somsari pahnia la kani ti halloween ziaka pakhat jok ming chu auto ani pakhat chu iris ming sign tir tu ukil kha ania hepa hi awena ma in nei tu masa haloni reng mai internet atanga an en chuan achungte chunga thilra phlak tak a thlena wangin auto hi ama lema ha in ti hluma chutia anen fia vel lai chuan apia luka auto haron lang thut mai ma se abo le ngala keitin ha hlau tak zetani heti lai hian nilan anupui sara chanchin iris alo shil mela amanga izia soin car accident a boral ania anupui thina chu ator ema wangin mithi sun to te counseling group azom hiala chuta tang chuan backhead chanchin kha a hreve chiani zana iris katie le nil te in hnuaya khanan lut thalea nil chuan backhead nena anupui thil nei pein iris in minute ni time alo seta backhead chu sarai ang chain aron in lan ta ni sara chuan accident atoni kha athil hriat nun ber ani thu aron soya nil hian anupui boral ta hi mangtha ringot alo tum reng lo ithi ma khan tunge i mu ngai zong min nei san tiro hatia sara in hatanarin om thu in halo chang zel anin biak mol lai chuan tiam chin hun atopa backhead chuan sarai tharau athunun zui nil nena mi padang hanom lo thu le akianga omreng anin thin zia aron soi chuaka thok le khata pindan chunga chuan sara in accident ato lai vel thom han vuai kil khata trap ker sara chu irisin havapan naya chuta aron hoilet nak chuan a hmela ra phlak kher mai iris chu chuata abo thluwa he ina hian nang hi mitangi ni ve tho ati chara akwa halu san le tani hemi nu hian nilan sara mule adu thu halosoi chewa timer top nuwa hathil soite kha oilovin anuna malampan hadu to ti iris ashil engponi se keiti le iris te hian anding ve deu to aninge yang nil chu ho turin an ti ni hemi nu hian irisin ama in zu in kara apia loka apa boral ta hawa mudeu thut iris chuan apa in backhead a manglai a mu chun zoma awen chuan anupui boral ta bia in iris nen akal sana wangin ngai damalodila ka fanu kianga om theilovin kumtam tak heta hian katang toa iris mu katuma piangin thina le damlo na in thla zar thin tin annu chu hril chumi nu chuan a omna chu backhead chopin halral vekatuma mase minute ni haral man tlat backhead in annu tharau aron controla awen chu akan hlum pha ta ni zanlaya iris aron har hlola katie aruma omlo ti an mu chuan hangai a thalo hle in hnuaya thom a hriat na lam chu pana katie nilovin apa azuk muni bangong lama khan hruai lo tuma iris chuan zuilu du lovin apa mel rondang lam chu a hmuwa awen chu backhead kha halo ni reng mai irisin a hroka an re chuan ama zok alo tina leta alu khuna back in hongin backhead chu ama ang chein aron in lan iris muhil aron hara achabi or lai shrui a ngonga alo in vet tlata keitin athom hria in aron chan chuak man sha mani an thian dun chuan ukil kha muturin an vakala iris hming in nei tuni na tanga thai bo tir an tum lain ukil chu abo ta dai mai in an thlen vele keitin anom na chu chua sanwat turin atia mase iris sian anun pa nga ya let lia engma neilova khosak le chu hazuam box silo keiti hena chuan in lian tak ka nei toa
minthik deuin ka hria ati zeka keiti chuan thinrim takin a chhuah san ta ni engpon ise a thian nu angai tu em awangin keiti chu auto a in lua thina avakala lekha hlui to tak tak lo omin in an chia tanga chhuah halo tum thin zia chiang hle hetila hian iris in hnuaya local lea backhead mangin apa hnena chanchin azot chiang ta ni awen hian in hi ro chun tur omlovin halral vekatuma ma se a hlo chamani kha hunrei tak a chanchin engma a hril lo wangin iris chuan alung oilo zia soya apa chuan ngai dam dilin khongai takin min kokir to su tina hril hemi nu hian iris chu in chunga chowa in nei tuni na lekha a sign kha hal ralatuma ma se akang ve thei reng lo he ina hian katang to ni hi atiril ruwa abei dong hle zana keiti kha aron let lia in chunga iris an ko vel chuan channa adong lova pindan pakhata ni khoshilavin alet hlom reng ti a hresi lo keiti chuan in hnuaya om nge ya ngain achuk thlawata backhead khana lo chang ran mai keiti hlaulutuk chuan a thilken a thlawa backhead chuan document then khat auto ta kha aia auto haron in lanta keitin tunge backhead thi ni reng halo tivata auto chuan kumzali liamta khan pol pakhat brotherhood te chuan meiche pakhat mithi to kaukir thei an hu chuaka athil ti theina chu man tangkai an han tum chuan a du lova mipui ma doi thiam tin anung chungin an hal hlum ta ni maktak main chunu chu aron dam chuak lea ati hlum tu te chunga phuba ala tanta mitam tak atha nu chuan brotherhood ho chuan an mana lei hnuaya doi hlawom tak mangin an khung bet ta ni kumtam tak liam hnuin brotherhood thakal zel te chuan athil ti theina han mang tangkai lea achak tel pha ti reng an hresi lova ani na dik tak soi chua tum tu te chu rap thlak tak takin an thi zel ani keitin backhead ron pian dan angai thlak lai chuan minute ni haloral mana backhead in auto thlarau chu thunun zuin keitin in hnuaya chua san man tlat lo atuk zinga iris aron har chuan keitin alo khola in hnuaya tangin hatran puina haron nge na ni iris atlan thlangal wata keiti o chu bang onga tang khan aron ri chuak tlat mai hre tak chungin onga chuan aluta puk lo omin iris chu akal zel keiti hawa muhlola let le an tum lai chuan a thian nu ruang iris in ha mutlat backhead kha keiti angin halloween lana iris chu vaudeu charin soisak atum lai chuan bang onga khan a chuak man sha ma a hun taka nil ron thlengin iris chu a hruai chho ta ni nil chuan eila izia mayang tin damdoi lo peya iris in backhead chu a chak zual zel lo nan tuman an man to lo tur tho hril iris lu haron haideu thuta nilan chol hadam turin halo ti ni zana iris aron thang hara nila tong ri hria in hnuaya achuk thlawat nil chuan backhead nen in rem siam na halo nei puya keiman ken kol chenga ma se kanu pui mu reng ka du don ani tin in nei tuni na khan nilan a minga ziaka ma se iris ala dama wangin athil zia chu habo le zel chuta backhead chu sara anga ronin lanin accident ato lai khan arai tia soya sara vek chuan ithu hnuaya kun reng ka pei to lo wangin kalsan che katumani ka thin rim ti hria ka zia deu nan damdoi min pe ni kha ma se motorin katlan chuak luya ka che sualta ni tina hril nil chu in thiam lo na khatin amit tuya tla zoi zoya sara chuan
kan la dun thei asin ma se Iris sadam ve reng chuan thil thei ani lo atile nilan tual tha hmang ani lo thu hrila ma se sara in ifa lo piang tur le kei hi min that to sin tina chang chuti lai chuan nilan Iris a han hmua a zui ngal vat Iris chu pindana inkal khumin police call atuma ma se a phone alo thitlat mai in chunga alona nilan ron pha in Iris in hnuaya ibiak kha inupui ani lo ati chula athu soi ngai thadu lovin nil chuan tha tumin a rek shepa Iris atal chuak thei ram chukla ka tum chu nilan aron mana aman na chu thlain Iris atla hlumta arwang chu nilan in hnuaya khana pom thla bekhet ne na Iris phone pe in nei tuni na apek theina na tini bekhet in phone ai nu chuan Iris tharau aron langa nil chuan atha wanga ngai dam dilin kanupui kianga kom theinan bekhet veng tu he in nei tu hi kanianga yani atia tuna hian nei tuni na min pero ativin khur Iris chuan nil hna an chia laka tanga min chhuwa zalena wangin kalome atia minute ni zau Iris chu thima se amingin in hi hala tlatani tin bekhet veng tu chu kei hi kani aron ti chara in hnuai chu a chhuwa san theita nil chuan a hrethiam lo ema bekhet in ron bein anu angin a in siama nila ban hati tlia sak sara angin a in lan lia nil lu chu chhuata atau tir ta chor mai bekhet chuan Iris melang apulea cherin nil chu avolum zui in nei tuni na lekha chu in chopin a halkang hlua bekhet chuan ama lema veng tuwa a in siama khovela zalen takin awak kwal thei don ta ni